Episode 4 na kan lo thleng leh ta reng mai. Tirtu zung zung te zuvai chungah lawmthu kan han sawi nghal phawt a ni. Eng lek haw lek kan khel tan ang aw. Lei hnuaiah a han lut a, laiah hian fei ni awm tak mai lo intung tlang thet mai a, chutah chuanin hmeichhe chhit tur leh hemi liver an tih ang chi han kawih tur a awm ta. Khawi zawk nge kan pek ang tih kha ngaihtuahna han hmang ula, a hmasa zawkah khan ka tih zung zung avangin thenkhat sawi sel an awm a, tlemin kan chawl det ang a, ngaihtuahna inhman ka ring a, ka chawl khatia ka tawng lai khan. Tah chuanin hmeichhe hi pek tur a ni aw, a chhan chu he fei hi a tak tak a ni lova lem mai a ni a, amaherawh chu liver zawk hi khan han pek chuanin a kuai anga amah leh amah a inkuai thla mai a ni tikhan vang vang mai a na. Chuvangin hmeichhe pek tur lo ti ho kha inti dik a ni inti dik a ni tikhanin hmeichhe khan han chhit kha chuanin fei ni awm tak lo intung thut kha lo bo vek mai a, helaiah hian kawngka hawn tur a awm a. Ih lehlamah khian khi inbukna ni awm tak mai a awm a, a lehlam buktu khi a hlauhawm khawp mai, lung ni awm tak a ni tah chuanin boxing glove leh hemi ar hmul maw sava hmul te pawh nen chu pek tur a awm a, engtiang a hman tur nge kan hre chiah lo a, tunah hian pek tur a ni pawh hian a ngaihtuah nasa a ni tah hian kan pek hma chu khawi zawk nge lak tur a hre si lo a, in lo ngaihtuah ka ring a, eng nge in rin le kei chuanin ka hre sa tawh a, ar hmul hi pek tur a ni. Ngati nge tih pawh kan sawi ang chumi hma chuan ngati boxing glove hi kan pek loh a hman thiam thin kha a hnek a thiam kha hnek chhiat hnek chhiat chi a ni lo tun hma lama vawi hnih khat a lo hnek chhiat thei vang khanin a hnek chhe thei zel dawn tihna kha ni hauh lo a chuvang chuanin hemi ar hmul zawk hi kan peng a han hnek chi pawh a ni lo khi khi maw kawngka khi ih han en mai pawh khian a hriat ve a amah hian a hre lo a ni tikhan kan han pe inhawng mai a line zombie leh mummy inpawlh a niang chu a lo awm leh nghal a. Hei hianin vur tlang hi kan vur tlang hian kan vawm phei dawn nge nia zawhte zum hi kan pe ang zawhte dum hi kan pe ang tih kha in ngaihtuahna a lo seng ula in sen chhungin a dikna ka lo sawi ang a zawhte zum dum zawk hi pek tur a ni kan lam sual ziah chu a chhan chu vur tlang kan pek chuan amah leh mah intih nat chiang a ni tih episode lamah kan sawi tur a vur tlang hi han pe ta ila a awmna zawng zawng khi khal a mah pawh hi khal tel a ni a thawmhnaw hak te hi kawrlum te an ha deuh silang chuanin a khal tel lo mai thei a thawmhnaw te in lo eh chik emaw Kawr sen ni lovin kawr eng kan hak tir tur a pheikhawk thar te kan pe a, ah sam thar te kan pe a tun tum chu nuam a ti khawp mai kha zawh te kan han ti a hlau a tikhan kan han kal leh ta helaiah hianin a chunga chhohna tur ni awm tak mai a awm a amaherawh chu lung khianin a dang a a hmaah hian bel te tak te te pahnih a awm bawk a tah chuanin par kan ti mai ang chu a awm a grenade maw bomb kan ti mai ang chu leh zel mai a. A awm leh bawk a, khawi zawk nge kan pek dawn tih kha ka sawi lai mawlh mawlh khan in ngaihtuahna thutlukna in lo siam tawh ka ring a, tah chuanin a dikna ah chuan pa hi pek tur a ni aw, ngati nge pa hi kan pekna chhan tih kha kan en hmai, ngati nge hemi bawm hi kan pek lo vang, bawm hi han pe lang chuan a invawm leh mai thei a ni, en ru aw, kha a ngai teh bawkin bawm a lo awm tawh chuan hmai ung thawt khawpin a invawm dawn tih kha kan hai tawh lo a ni, tun hmain kan lo hre tawh. Chuvang chuan bawm kan pe lo anga he pa zawk hi kan pek a in ei anga in ei lian thur thur anga a tauh chhe pawp mai a lu a lian a ni chuvang a ni tauh chhiat theih ni emaw a tauh chhiat theih nasa ni kha thil thar kan zir chhuak ta thil thar kan zir chhuah chuan a lu khi thil tauh pawp nan a tangkai a ni tih a lian satliah lo ni tih kha kan zir chhuak ta nakin zel a kan hriat atan helaiah hianin hei plant vs zombie ami ang khanin ih thlai maw plant mi ei thei chi lo awm a sa ei chak khawp mai hei hi hemi thosi hlo ni awm tak mai. Hian kan kap hlum dawn nge nia insect insect hi lang deuh hian a bula mi hi eng nge hei hi kan en chiang ula ih blade emaw in ti maithei a mahrawh chu chingam thial chi a ni a khawi zawk hian kan pek dawn tih kha khatia ka sawi lai vel lai khan ngaihtuah tluk nan lo siam leh tawh ka ring a tah chuan tho si hlo hian kan kap chhin dawn em ni ang te u a mi han beih te hi a chak awm ve a a mit meng te khi zawk zawk mai na chuvang chuan tho si hlo hian kan kap chhin dawn a mahse a ni hauh lo a ni maw kha e khai a mit meng zawng zawng pawh bo zo ta. Chuvang chuan gum thial chi ka han peng a, ka han pek chuan a thial tir anga nuam te takin a han pur pap pap a ka tih chhung khan a lo kal bo thei ta a ni. Helaiah hi hianin eng nge ni awng te tak te kan hmu a, hei chu a hriat mai tur awng te tak te kan hmu a tuboin kan chhut chhiat tir dawn nge nia bakah kan chan tir anga kan thlawh chhuah tir dawn tih kha amah hi bak a chang thei hmel a pu ni. En vang vang ula chuvang chuan bak a han chang thei thut hmel a put avangin bakah hian kan chan tir mai dawn a. Tuboh kan pek erawh chuan tuboh han lek lam tuboh han lek lam chi ni lo amah hi maw kha mahni kut chhut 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 thuin kan tih tawh kha amah leh amah inchhut mai kha. Chuvangin tunlai nula tam tak angin inchei mawi viau mahse hnathawk atan chuan lak hlak vak lo a ni. Tuboh han pek chi ni lo. Chuvang chuan bak kha kan peng a, a thlawk chhuak mai dawn a ni bakah chang a, a thlawk chhuak mai a tunlai nula hle mai bakah chang leh thei mai zel a tikhanin a inchei mawi viau maw tih pawh hian helaiah hian awng a lo awm leh ta awng nge ni anga hi tui ni awm tak a ni vur te min pe ta leh. I mi chhan chhuahna tur bial te bladder ang deuh chi kha a lo awm ta. Helaiah hian khawi zawk nge kan pek ang tih hi ka chiang lo ang reng khawp mai nangni pawhin lo ngaihtuah mek ka ring a. Tah chuanin ah hemi hleuh kai tur hian bladder hi pek tur ni awm tak a ni. Amaherawh chu chu ai chuan tui hi han khal zawk ta se kal tlang leh mai thei mai dawnin ka hria. Bladder kan pek chuanin a zuang thla thak anga engtin nge awm dawn a cheng nghal mai a ni. Eee chen chi lo kha. Sual min hual vel tu ka ka cheng kan nia tih ang deuhin mummy te zombie te hual vel tu ka ka cheng a nia chuvang chuanin tuiah pawh hian a lo awm thei vang ruang kan peng a kan khal hnan tir anga chungah khan a kal mai dawn a ni aw kal chhuak leh ta reng mai. Ngaw leh dawt leh hianin thlaleng a han chuang kai chho leh ta a ni. A tui a hal tawh khawp mai e quicksand a tla hei mi ih a kha chu sawi fiah lo mai ang helaiah hianin genie eng khami zai thiam a ka tih kha thiam lo zawk aw genie bawm te hi a awm a chutah chuan carpet a awm bawk ta carpet hianin carpet thlawk thei hi khami genie film ah khan kan lo hmu tawh em ka hre lo va khatah khanin carpet thlawk thei hi tawngkai em em mai chuvang chu ka han pe chhin anga a thlawk delh delh a mau te phat a phat san ka ring a ni ka reng in a kha ka rin dan a ni balloon thlawk thei te khatiang thla te hemi thlawh lampangah hianin a tluang lo a mahse pilot ni tur a ni lo a ni a nihna berah chuan chuvang chuan genie hi kan peng a a rawn rep khum zat zat dawn em tih kha engah chu kan sawi tawh hian rep thiam a ni lo a hei hi chu kha a rawn chhan chhuak mai a ni genie khan maw a mawng zawng zawng nen an mawng pawhin ang deuh e chuvang a ni rawn chhan chhuak a tichuan genie hnenah hian eng ngei duh a ti a genie hianin tah hian pawisa ka duh a ti dawn nge ni ruah rawn chhung se ka duh tih kha pawisa hi thlang ang nge nia nghah khawi nge kan thlan tir ang pawisa hi a tha ngah tur awm a pawisa hi an pe tai la kha a malsawmna dawn zawh loh a changa chuvang chuanin a lu khi thil tauh nan tha mahse malsawmna dawn nan chuan a tlak lo a ni a lu hai mai a ni chuvang chuan ruah hi kan sur tir anga eng nge rawn thleng ang tih kha kan han en dawn a ni ruah a rawn sur a eh a awmna khi thla leng a ni a kan hriat kan lo hriat miah loh chu tihianin thla leng ang kha Ahh nge nang hun nuam takah a lo chang ta a ni tah chuanin eng nge hi duh a ti leh ta hian lunghlu leh a lang nghal hi a awm a a lang nghal ni lo bawm pakhat a awm a bawm chhungah hian eng nge awm dawn hriat a ni lo a khawi zawk nge kan dil kan pek nge nang kan sawi tir dawn tih kha genie hian a nghak rei tawh si a chuvang chuanin bawm lo zawk hi pek tur a ni ka emaw kan ti mai thei a amaherawh chu bawm zawk hi pek tur a nia engvang nge kan tih chuan phei kan pek chuanin malsawmna a dawng zo lo kan tih kha khu malsawmna dawn chuan misual an lo kal mai a ni. Nichinah khan misual an rawn kal a taekwondo tal te chu lo thiam chhun an chuan an bei let ve mai thei tur a nia amaherawh chu tuai kawng dawm bak an thiam lo tiang chu maw tuai hian kawng hian dawm a khatiang chi kha amah hi hmeichhia nia tuai kawng dawm tuai kawng dawm dan kha chu thiam dawn a. Kha kha misual beih nan a tangkai si lo a, chuvang chuan bawm zawk hi kan pe dawn a ni. Bawm kan pek chuan a chhungah hian eng nge awm kha lang mai lo va, a rukin nakinah a hawng mai thei. E, kan en a phal ve lo niang, a kal daih. Eng le khawl e, e hei kan en dawn e, bawm chhungah hian eng nge awm tih kha kan en ve chak a ni tung ru. Amah khi aw a thlauh ta daih, a zei lo ngawt mai, engvang nge maw a thlauh kan en duh sin mawle. Helaiah hian Genie hianin eng nge i thlauh chu, hei khawi zawk hi nge a rawn ti ta a ni. Line thu dik hetah hian thu dik sawi tha a ni tung u hemi bawm rang ka chak lang tuar hi ka thlo a ni a tih chuan dawt a sawi dawn a mahrawh chu dawt te an sawi tir teh ang amah khi a duh am hmel ve hrim hrim a a ni muak an tia mahrawh chu hei dawt ah chuan thil pawi a thleng thin dawt ha lei kha ramhnuai lei nge kan hre tawh lo a hlawh awm chuvang chuan dawt ni lovin thu dik tak kan sawi mai dawn a ni Genie chuan thu dik tak mai an pe a tikhanin ah a chhungah khan rang ka chak a lo awm a nih kha kha kan hmu ta chiah e eng lep khawl e kan kal zel ang. Helaiah hian fangua ih thil fangua kaihhnawih thil te mai ang a lo awm a ni. Dawhkan hi kan pe ang nge vegetable hi kan pe ang what kind of table can you eat eng table nge i ei thei a rawn tia hei chu kan hrethiam vek lo vegetable kan ei thei a ni maw table bakah chu kan ei thei lo chuvang chuanin table hi chuan pe chhin mai la dawt ah thawt mai na. Chuvangin fangua chi leh kuang hian eng table nge i ei thei a rawn tih khan vegetable hi kan pe dawn a ni aw. Khami track a indent tir thut a kha ah a uiawm ve a chhan chu kan la khel zel duh si a thirtu ten kan la en duh bawk si a kan thih hma tir lutuk chuan a tha lo nge helaiah hianin a mut a chhuak ta anih hi pheng kan pe dawn nge ni anga hetia han uai vel na maw han then leuh leuh na hi kan pe dawn tih kha a then leuh leuh na hi nge kan pek ang han ngaihtuah teh ula ka sawi lai khan in ngaihtuah na kha lo seng ula a chhan chu kei chuan ka sawi zawm vek dawn a pheng hi pek loh tur a ni pheng kan pek chu engati nge. Han pe tai la khawmual kai kuanga rawn kal ta a a dawi a ni he mi hi a buai thlak ta chu mahni inven theihna tur engmah thiam lo a mahni invenna taekwondo a ni lovin tuai kawng dawm chiah thiam kan tia karate tal lo thiam se tha tur a nia han ti dawn lai la karate a ti zel bawk sia mahni rak zel sia maw chuvang chuanin hei kan peng e karate ni lovin karate a thiam a rak hi chu a harsa lo a ni tung hmeichhe tan hian rak chhe thei nia hmeichhe ho te chu awle kan kal zel aw tv chhungah lut daih mai a ti nge ni. A rak miah lo tun tum chu ka rak kek kha thiam maw kan ti a, engmah hmu thei lo TV chhungah leh nghal e khi a hnung te khi hmanlai mi puk mi te awmna ni awm tak a ni torch light nge kan pek anga lung hi aw lung hi chu invenna tur ni awm tak a ni eng atan nge ka hre chiah lo va. Torch light hi pek tur a ni ang a tawh thim bawk siam lo chu lung hi kan pe chhin anga aw lung kan pek chuan mei a chhem dawn a dik tlat mai engtin nge torch light kha tia kan pek loh kha en lawk ang u aw keimah ang takin ka thlang dik hmasa amah ang tak hian thlang dik loh hmasak zel tur kha a ni a chuvang chuan torch light kan pek chuan a eng zo lo a torch light khi a dim tawh e le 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 a hlawhawm a ni heti awle chu helai ah chuan lung pek tur te kan hre tawh a nichin khan kan thlang dik hmasak khut a. Keimah ang takin kan khel a, min lo hrethiam ula, amah ang tak hian kan khel chhunzawm leh ang. Helaiah hianin dinosaur a lam te pawh i hak a, keini Zopa tan chuanin he sap hming an tel ve hianin amah erawh chuan lam hak e hak lo ve hlawhawm dan chin ang vek a ni. Helaiah hianin thlalakna in thla kan laksak dawn nia nge nia tuboh hian kan tuboh hian kan chhut tir ang tih kha hetiang te tuboh a chhut chi em ni maw ni dawn aw tih kha amah erawh chuan amah ang taka khel a ngaih vangin tuboh hi kan peng a, a vawm ta ringawt mai lah amah leh amah intina. Tuman hetiang ram sawhlawm an vawm ngai lo tung a, tubo chhut chi pawh a ni lo, a lu ah tak pawh chhu se a chhu thlum zawh dawn lo chu van rawn thla lak sak daih tur a ni. Thlek thla lak sak anga a lu hai daih mai ka heng loh daih in chu dinosaurs pawh chu hlawhawm vak lo a ni hi, thil hlawhawm a ni lo le. Helaiah hian disc kawng a in block tlat mai a, spinach kan pe dawn nia eng ania papai kha en thin in en thin in awm awm ka hre lo, papai kha chuan spinach hi hmang tangkai khawp mai a. Tichuan helai hian hetia ṭham chhohna ang chi maw hetia rawn kawm ang chi rawn ṭham ang chi kha a awm a rawn ṭham ang chi ang hi chu an inmil vak lo a thil kawm chi nen pawh khan a inmil tawh lo a episode hmasa lamah kan hmu tawh a chuvang chuan hei pawh hian tih lah amah zawk hi rawn ṭham ang em aw a ṭham zo lo a ni a ṭap leh ringawt mai chuvang chuanin spinach hi kan peng a a hma pawnin a kutah hian purpose Papai sign kha lo awm thin kha hei a lo awm leh tawh a hnek chhe ta a ni a chhuak thei ta kha mai a umm a hnek a chang hi chuan hnek thei phian bawk si awle tun episode bik atan chuan hei hi tawpna tur lo ni ta se a kal a inkhai ta hlauh mai kalna hi en thin tur hi chu hriat tur a ni a meng pawng viau nangin thil en nan a hmang tangkai lo a ni helaiah hian kan chep chhum dawn nge nia lai damdawi ni awm tak hi kan pe dawn nge kan cheh chhum chuan a tla thla bawp ang a lu hi sawh tana it awm ang reng khawp mai a lian tha sia chuvang chuan chep chhum chin teh ang. A lu hi sawh na dawn lutuk kha a sawh tan a ei tawm kan tih kha chuvang chuan pakhat zawk hi kan peng a in anga engtin chin emaw e a te daih a lian leh daih mai a va tha ve kha chu kan mamawh fe fe kan tam dawn a ni hei hnam mawl tawng a hre leh ta lo phone nge thlalak ka hre lo hei pek tur nge nia a laiah hianin ahh hei nge niang siap suap ang deuh ang chi emaw chu hring chi ania rawng khi. Khawi zawng ah kan pek dawn aw phone hian thla han lak sak vel ila tha nga tur a thla ehe a at a thla lak sak khan a thin a rim sauh mai a he nu lah hi tuar chhel na nun ni lovin ṭah zel na nun a nei a maw chuvang chuan in a buaithlak a ni hei zawk hi kan peng a ṭah leh lo nan tikhan e anmahni ang deuhin a star ve anih kha hei hei mai na e hei hmeichhia rawn kal ta pasal ni awm tak a ni thin a rim ta helaiah hianin hei lipstick hi kan pe dawn ania nga. Hemi a bula mi hi a hming kha hi a ni kha ka sawi mai dawn ka hre thin lo hetia hmai a vua en na ang chi kha maw lipstick hian pe chhin teh ang a hmui khi hnawih tan a a ei ringawt mai aw pek hma khan hrilh tur alawm hman dan tur kha awle an pek hma khan hman dan tur hrilh tur kan ti tak nangin tawng an thiam lo tak e chuvang chuan pakhat zawk hian pek a tawng ngai lo a en a en chi maw han en te te en a eng emaw te te en tir a niang sawi chi loh a hmuhnawm ti khawp mai awle kan duh tawk hrih phawt ang tikhanin ih episode four na chu kan zawh leh ta a episode 5 6 7 ala awm chho zel dawn a he game hi ah a nuam reuh khawp mai level 32 na hi episode eng nge niang a buaina hi an en chhin phawt teh ang kan duh tawk dawn tawh tho nang helaiah hianin hei thing motor deuh te lo awm ta kan tlan tir dawn nge nia spring kan pe dawn tih te a rawn awm leh ta. Engpawh ni se video hi a rei lutuk chuanin a hlutna te hi a bo ve thin a, engpawh ni se kan intihhlut kan tihhlut chawp zual zel theih nan tichin kha lo duh tawk leh phawt ta ila thiltu zawng zawng te inzavai chunga lawmthu kan sawi a hmuhnawm tih te hmuhnawm tih lo zawng zawng te pawh inzavai chunga lawmthu kan sawi a ni. Awle mangtha mutui chawi tui vek ule.